Chibai levek ule tun trum video chuanin mani inrin tok na confidence nei dan kong te kan soidon ni mason zel du mi ni chuan lo subscribe vela pakhat na mani chunga hian that ve tur ni mani hi kan mangai deute kan duat deute kan chi dan hian in chi ve chin tur ni a I mangai te chunga I ti du lo tur te an chunga thleng tura I du lo te kha I chunga thlentir bik lo la in ngai hlu vela in mangai vero itana mi poimo ber chu nangma ini turania mani po kanin ngai hlut lo lutuk chuan konfia harani itling ve tok inhiam bik lo ti kharing la chumi angchia chuan in chit la ichunga that chhuaro mani chian na lai soireng te hi thalawa in faka in fui ve thina thani affirmation an tia mani a thazonga in fui emo in faka in biak thin te hi a tha em bokani panina pakhan na ang deuh tho khan in enkol that tur ani chu chuan in rin tok na stak min nei tir theya exercise te choshi sel eite mut that te mani in zir zela shia zawna nei bel zel te po hi a tha a out day lu tuk lawila confite olani ke mani kan shi sela kan ril rulam a shi sel boka chakna te shiat na te kan nei that chuan mani in rin tok na hi chu kan nei mai ani in sit na nei reng chuan konfi theilawa kanin kil toi renga chung lam hi chingfel ma sa ila pon lama aron lang chuak mai thirani pathumna in thuamna in cheidan in thuam dan vel hi ka soitel bezi a apoi mo ve em boka mani konfi pui tur nge hi haila faina ngai poi mo ila perfume atok chawa in ka te po hi tha a rimna lutuk khani lo se kan fresh na hi chuan konfi te po olani chhodona in check non le chin te po hi tha a moza in khingem fel lo lai omem ti te ani lo chuan chwa to nuwa mi ji nga khan mayanga tia ngai tua konfi lo kha ol thina ni in endik masak khlap kha a thaveya thomno bi ka hian mani in me ti zong kan kalwa wa puingam kha hak thina thani midang nalti nirangot lawin midang hi chu an tam lu tuka nal an tivek ton chuang lo che inal ti kha thlang mai ro ipoi mo bera a hatu tur kha I in me an ti che kha I in me in ti ve lo chuan I konfi pui lo chuan omzia nei chuang lo wani ma se I in che du dana khan I mi zia kha a hriat ve thei kan ti to kha palina midang ngai dan kher lu tuk hi angai lem lo wani mi hi an tam lutuk trillion chuang an oma mi pahni khat velina min ngai dan mai kha mani inrin tok lo nan mang du lawang u mi ngai dan hi kan ni dan ani kher lova nualin khup zu nan mang lawila kan thil ti tuma te po midang thu soile ngai dan kan kher lutuk chuan inrin tok lo na kha kan nei ve thei ni kan tingam lo pha theya thania kan hriat hi chu han ti top mayela kan ti dik lawani deule zirlai thatak kan nei bel ti na kha ni le mai don ani pangana kan thak dam lo theilo thil hi pom mai tur thil chen khat kan thu nei mi alo na hi oma chungte chu pom thlap mai tur ani kan taksa ate kan pian phunga te mi perfect tak nia kan hmu kan da san em te po hian indu khop lo na lai an lo nei ve ve kani chuwangin pathian min siam dan te kan o min pek te kan san zong kan vun rong kan lan dan te za puya thing in tia in social reng ai chuan thatakin in enkol maila ani lo chuan kan in rin tok na kha ati cheve the ni mani hi moi in ti ve ila chapo si lovin in chuangila chu chuan confidence main nei tir ve don bokani parukna in khai khin hi bansana tha social media kaltlanga kan hmu midang tenen hian in khai khin lo hi a tha boka ani lo chuan thalo bi ka kanin ngai thin ani kanin khai khin don chuan tun ma a ke mani le tuna ke mani hi in khai khin mai zokila ama ain ma ka son zokem nikum ain ka hriat belem mana nang ma le tuna nang ma kha compare zokro keini aya tha chu an om zel dona chuwang maya kan lo inda hniam khan
kan confidence level kha ati hniam ve thei bawk ani pasarina kan posture hi apoimo boka hei chu psychology step on an soi ve tlat maya kan ril ru le kan taksa hi ain zom tlata kan ril ru na chuan kan taksa poina tora alang chuak mai thin ril ru lam har san te po hi taksa ne na tang kopa kan be chuan kan tha chuak chak bik bokani kunde ungel ngulte ngur chuai lutuk angchi te in re renga triduk angchi te kha inrin tok na ne haran tia mut niam lutuk le ngur chuai lutuk angchi te po hi kan taksa hoi her mang rengot po hian athak thei anti ni kan dar te hi tikun ngul lawila tichar atila mani lu zo tak khabesang de ova om phau dewa om te hi inring tok na min pe thei ani kan taksa thil ti kha kan ril ru pon aron zom ve mai don ti na ni pariana midang ta na thil thati hi inrin tok na min nei tir tu ani vele tlat boka thil ho te te anga langa midang ta na thil thati entirnan ama mo jok te thut na ken mai te midang kan han pui mai mai angchi te po khan feeling in ngai hlut na kha min pe ve the ni thil reng renga engi mo kan tho ve a kan contribute ve na apiang a hian kan in kil toi lawa chu confidence nei na thatak alo ni vele a entinan in chung kwa khan voken lo vulta chopo ve khatma la pelo tangkai lo khani tala in shal huna chuan mi pa ngai ni chuan leitur lo soi ve zo zo te kha I konfi lawanga in thlashung don ani khatiang deuh khan kan ramte kan khotlang kan kau shantan te thil tha kan ti a kan mishing puite ta na thil ti kan nei ve hian mani inrin tok na min nei tir ve theya kan in kil toi lo bokani pakwana kan thil ti she te hi ti lui chin a thakop mai thil challenging deuh ti chin te hi a tha a mani hlo na hi ne theyania chu kan ne chuan confidence min pe ve thei bokani mi hlo tling tak tak kan ti te po hian an lo war khop maya thil har an ti te an hlo te hi an ti lui sak sak thina ni skydiving te thil hlo om pui pui te khang thil bi khan minon ti konfi thu don ni lavin kan hlo na kan hne a kan ti thei ti kan lan tir deuh sak na khan kan thin lunga ka thei ve ni ka huai sina ni ti rin na min pe a in rin tok na mani in da sa na kha kan nei pha ta ti na ni mi biak she ngoi ngoi te mi mel mu she tlat te za zum lu tuk te po hi a hne ve the ni khatiang tan kha chuan mel shet lo te hi an belui china darzat an shet lo wang ni mi alo te hian mel shet lo te hi darzat te an zo china an be china ni ti jin chuan kha kha nga ya kan ne ya chu chuan confidence min pe a kan za zum na te kha kan hne ve the ni changka nga rual el phave tur chuan za lo thei te hi angai ve china chang chuan chung huna chuan ala tangkai don ani khang kan lo practice te te ang chi te kha ole heti jong hi ni se I lo hlok pui ka be se ya thai ti chuan mi lo like sak vela lepeka kani hmule theu don ya